Ilai bek ro ti sap tung ting en soyang. I shedu ni chuan he video hi top thang wen chok ro. Ilai bek ro ti sap ho chuan in he tiang hianin an soi ni. Chumi kan zir hmain he ka YouTube channel hi mlo subscribe sala ni chuan in he video lo en chun som ro sap tung thiam du tak tak ani chuan in. Ilai bek ro ti sap tung an soi dan kan zir hmain pahni kan zir belang o engia di chuan in hei ka kut ka beng ta. Ni chuan in I clap my hands. I clap my hands. Om je sunge di chun ka kut ka beng ti na ani heta hian HAND zo lenge lo kalang S lo kal nge tur chan chu ka kut hi pahni ani wang I clap my hands Thiam em i chuan a pahni na dan chuan enge ti chuanin ka kut ka lo ul rita hei a then phai chuan kut an ul ria a ri thok thin dro ring deuh deuhin an ul ri thai ani ma se ke chu ka thiam ve lo dro hey kan khia thiam thainan tin actioning lo ti ve mai ni hi ma chuan ka kut ka ul ri ni chuan in I crack my knuckles I crack my knuckles om je chu ka kut ka ul ri ti na ani mai ni ti chuan a pathum na ta ni china I hriat chak em khai nge ti chuan in ka lei ka bek khati kan soina khanin I stick my tongue out I stick my tongue out kan mang thai ni soi chin te I stick my tongue out om je chu ka lei ka bek ti na ani mai ni puyan a lei a bek ani chuan puya sticks his tongue out om je chu puyan a lei bek ti na ani mai ni harsalo tro harsalo tuk chu wang chun he ka YouTube channel hi milo subscribe sang nge la di chuan I thian te po kha he ka YouTube channel hi lo hri theve nge ro next video kan phle do ne bye bye